Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai levek ule tunchum video at chuan movie danglam le maktak munom boxi superstition ti hi toikim taka khira ngai thla kho zoi na hun ilo nei leng umyang nu patua khat style le te chuan an fapa ni moa chu rei tak chung khopuya an chen pui to nu in an chung kwa te a hun thol le re hadam thak tak mang tura Swedish Ramhnuaiah radio signal tak ngial po a omya lo na hun lama ompui ri chu an tumani anin lua ho tur te chu thlengin an chung komamo tur tok thil sang te chu a om kim ve vek boxi awangin nuam po an titang ri hle ani audio diary te recording Copenhagen nu patam takte anga mi pui ji hut le beng chengkara khosak chu an ne to thule an om mek dan chu an du thu sam ang thlap ani thu te soin an ti dun na samaya ani na taka phei chuan chu tianga khosak chu pa ber du dani in anupui chuan a support ve mai chawani tin heng an audio record te hi editor Emila an thon chinanga ani chia hi an mishing contact om chhun ani ri don pokani kum khat chung vel helai muna om tum hi ani awangin enge moti zong tak chuan a hlau om te po an ti ve deuh ro tho ama ero chu anin kar ti nge nan le anupui ler san ching te ta chuan arin om to don ani ti proof nan shim le annu pakar siam thatnan helai muna om fal ri hi adu tlat bokani te ta hi journalist ni in a na in a kentel miaw wangin dot war te po asoi ve zeu china chu style ni hian adu lo chin le boka chu vela wanga a pasal du dan jom pui ani na chen po hi omani atu ka chang chuan an in le a che vel te chu fang kwalin nuaman la tiri viau mai te ta po in audio diary a chuan a thil ton te chu record zelin thing le mau ramngo in a hwal vel na hmuna khosak chu ha dam thak ati tak zet bok style ni po in le khabuzia te tumin chutianga an ma ni boya an boy ve nak nu tlailama te ta chuan audio recording le an chung ko thalak thanem tak chu envelope a thunin emilai thon turin mailbox a chuan ada le thlap bokani atuk lama chuan maktak main nuber style ni chuan luiral le lama chuan mi mu nei tatlatin tuma an cheng velo emo anti laya midangan lo omve chu mak antinu pa tak zet bokani annun ero angai renga mangchho zelin anupui le khabuzia tuma malamekin ma ason chakawangin te ta po alom le ani anin lua meka chuan wine chang nilo rifle po a omani ti muchuak te te chu a phur le rualin advertisement a rifle a omti tarlan tel ani lo wangin style ni ero angai a chhachia lo laram chua nge turani hi ti in te ta ero ahlim le thongani hun fal re nuam tu ma chim boy thelo na hmuna nunan mangchu an hlimdun lerwalin atak taka ero style ni chuan ler san tu apasal chu ngai dam harsa latifanin a nai po ala nai chachum du der lo mai ni zan lama chuan audio recording nei le in style ni chuan angai chat zan to lo dan te chu soi chhuakin voina khan luira le lama me khu ka mole ani ati a te tala chuan chutiang thil soilan kher chu chol tilovin anin nial chhauta te ta phe chuan min langai dam theilawani kha ti in a huang tau zo ka an la tang zuya atu ka stay ni chuan a fapa chu ain fiam pui zoi nu in ta tho san mai an tuma ma se chian kom tur emo biak tur tak nial po nei lo an fapa ni mo chuan ronti boy zeling eng gadgets ma man lo tur pia an thurel chu bo chia in stay ni chuan a phone chu a khal tir taringot mai ni in chung a boy em lai a na boy pui na hun tak ngial po nei lawa a boy laya a pasal ero man mel em maya atlan zoi reng mai te chuan stay ni lung ti oi thei to lovin a phun ve de ulak mai tunge nak tu ka ni mo omang ti tho mai maya te chuan boy in teitla in Ramhnuaiah recording ti kangai ala titlat zui zan lam thleng po in stay ni chu la boyin ala tal ha chau le maya
apasal ero aha dambik fu mai a audio record thon le tur te chubai puin atuk lama chuan maktak main mailbox chunga chuan envelope tamtak akut ziak ang chia le a thon ni om tak te lo om dul chu mu in mak atiru viau mai stay ni po in an fapa chu Ramhnuaiah kalhar pui velin chuti lai tak chuan mei cheo ama o ang chia ni loi si in ni mo chu tlan son reng lo tura ati tuar ri sha in angai na shelo taka a hoi kwal ve lain aral dewa chuan mei chia ni nge ya lang chu a muta thut mai laulu tukin abiru zuka masia en le dek chuan alo om to lo chuta an fapala chu mit khapkar lova lobo ngal makin akau zui tuara enge muchang te chuan ni mo o ang deuh te chu sha chang anei chin maseram hnuai chung chu a zau tham em wangin pan ber tur lampo a shi thei chuang lovani reife azon kwal nu in ni mo chu a mu ve ta sham mase maktak main ni mo chuan ato tak ngial po chu lo du to lovin a khosamak viawani ni mo ho chap tuar chuan te ta po chu ti shil hai le in thil om zia chu an she thiam nu pa ta reng lo mai ni stay ni po in she omati tak zet zan rei lam thleng po in ni mo chu a chap bang du ta der box silwa te ta chuan areyanga azia chom ve mayang ativel taringot mai mase atuk lam thleng po in ni mo kho sa zia chu lamak tluang zelin Ramhnuai lam chu a thlir ngoi reng maya anu chu nai tak ngial po du lovin a nai ve deuh don te chuan kanu po ini tak lo ti in lau mel takin abir mak zel mai ni zan lam thleng po in ni mo chu lapa ngai theilovin kanu ini lo ti in stay ni chu a ho hlur maya ma se maktak main ni mo ki kor ipte tang chuan stay ni chi or lai ang chia chu ron tla chuak no lin stay ni po in a shia thiam phak bak piala ma thil mak thlenga om nge ani ti chu a ring thiam ve ta chi ani amu manga stay chuan anin kota ama ang chia thia alo mungut lai chu ala muzui an fa pakho sa zia zet chuan te ta po atimang ang ve tak zeta stay ni po in Ramhnuaiah a hlau nia thil thlendan dik tak te chu shil ve in kan fa pa hi a to ti na te hi ani lo mo le kha me chia khan ka o ang chia nei ani ni mo ti in a ko ve nge bokalom ke chu helai muna om hinuam ka ti to lo ho ka du ati a te la chuan min ngai dam thei to lo wangin le chan tur i ngai tu ani kha ti in a thu soi chu ala koi ne so ngang mai boxi chu chuan stay ni chu ti thin ur vele in anin hial shep nu chuan jing khowa roala afa pa ne na chu mun chwa san tumin a in siam zui tamial mial mai ni chu chuan te ta chu ti sa vele in an buai nuai ani ber mai chu ti lai in a zia ni om tak envelope lo om ve cheu khan te ta ngai ero ati chabik thei chia lova a chungan hon la in an o ang chia recording audio vek alo la ni zuya an chong mangli an thil soi zong te po chu ain ang chia veka te ta po amang ang ve chan ta envelope chunga thalak om hola chu an chung ko thalak ve tho ni le zelin chung thil wanga om nuam tabi khau lo te ta po in ho chu ti ta ve roin azan la chuan an chuak ngal ta dor mai ni mase maktak main an tlan so thlei thei tamia lo an ina bok chuan an kirle china kong an zo swal pal ani ringin hantlan chale chin ma se angai ang bok an le ta zel si an ti ngai na shelo chu in chunga chuan lut le tangotin map zongin an buai nu pa le ta chuti lai tak chuan satellite phone ri sha in steinin an lak nak chuan ama o ang chia chu aron tong ta te chuan signal fel lo wang aniang ti in luira le lama cheng ve te chu wa mu puya som ta a stay ni chuan du lo viau ma se apasalin ati luitlat si awangin an fapa shwain chu huna kal tur chuan anin ra man ta ani longa thui tok anin karnu chuan a mun chuan wa thleng ta a ma se maktak main an in tho chuan pole ta in chung lam la chu an in nen loin ang chia in engma danglama om ek lo Teitan afapa amut filter lain stay ni chuan dar thalanga ama reflection chu enwangwangin achet rualin acheve da reng lo maile
stay ni hlau lu tuk chu che zui tuarin te ta po aron dok chuak rang hle pon lama chuan an nu pa ang chia chu an lo ding tarun mai le te ta chuan an fa pa chu ngalin te ta pakhat zok chuan rifle alaking zuya an fa pa ni mo chu pakir le turin avo bokani khoyami nge inni a engwanga kan fa pa hi minlak sak dai nge an ni ti te chu ala zot zui ham mai ti luina ani mo an chu saknu in teitle stay ni te chu garage khungin zinga stay ni pakhat zok chuan kongkaron hongin stay ni dik tak chu pona chuak turin atia an mel in ang chu thushana loda ta ila an engkim an o an mi ziali an rilu zong zong tenen lam chuan ain ang vek mai ni remchang masabera stay ni chuana an pui rifle ken lai chu sakin zan lama an lak sak vek tereu ti chu ain bel sak sok boka teita an pui pala chu laron kal zuin stay ni chuan minron be thuta kalau in ven lama ka chu pala alo ti ve zai bok ti chuan teita dik tak le stay ni an pui nu chu garage chunga chuan an khung kop ta mya mai ni teita pahni na po in anu pui chu ani lo zo ka ni ti a she zui lem haulawa chuti lain nu pahni in ang chia ane wangin ni mo ero a hoi hai ri viawani stay ni po in thilom zia an nu pa ang chia anom chan chu shelo hle in ni mo amu thil nu in teita la chuan idu ang takin kanin chenang min ngai dam the to don chuang lo karin omlo san chi awang khan min mangai to na walom atia stay ni eroin ngai dam dilin bulchan chatle adu thua soya zana po pa ngai takamu in stay ni mu hil der chuan amut puite an mu hil felta mo tia rifle chu lak atum man zuawa mase ni mo chu aron harle thuta wangin apam chu le ta thungani zinga ahar eroin teita pani na chuan uluk taka lo thlek rengin an nu puya ni lovani ti chu a she chuak ngei to ni in alangbok teita pahni na chuan anupui dik tak zok chu garage changa la chuak ngalin rifle po chu luya chuan apai zuya chumi nu chuan thil omzia soitlanga achin feldan kong dapturin dokan khatkilin an chu khom ta ani ma se tu man a chan tur omang chu an shi thei chuang lo teita zok chuan kan ngai ruat na le kan suang to na mai ani te hi ka ring chin te ma se second stay ni chuan parallel universe chung changa article zia to tlo chanin reality pani te hi anin overlap aniang atia ma se zona ni ta ero ni mo chu pakhat chia ngatinge ombik ti lai hi alani tho thawani a an pui om la chu an humai theider box silo teita pani na chuan rifle chu tuya apai dai to siwangin teita chuan anin masa a let le a rifle chu lak adu tak zet a chan chu garage an kal khum mak dal tang khan an pui te chuan ti she an nei donin a shelawani chuti lain stain eroin a pasal idea chu cha ti chia lovin a zui ve du talo chumi chhungin an pui nu nen chuan ti na hun te lo nein an pani ve chuan te tarin om lo tira an chen nga lo chu a anin ti dun ve bokani hemi nu hian an thil ton le ma chon mek chu atak nge ani ti khovel mi te ma a an fin fia theinan audio recording te nein thla ti an la zui le a hemi nu reilo te a hian te chuan a an pui pa chu be thutin anin swa zui na sa hle top zui vele main se ni le an pui te po in chung lama chuan an la par dun he a an ma ni ang chia mel mai pian o rilru engkim in ang vek an ni mai chu mak anin ti bang theilo ani ber mai varchian thlenga ti dunin an pasal te laka chuan an lung oi lo ve bokani an tan chung ko tan engkim an hlan lain phatsan na bak engma don let kan nei lo ti in an lom mia lo bok chuti lai tak chuan Ramhnuaiah lama an ui che thom sha in stay ni chu avakal ngala a an pui tha nu in ui chotlan zui chiama stay ni chuan zuin konga abo dai lai a mu chuan mak ati tak zet mai stay ni ron zui ve tu te ta pani na chuan ui bo dai na chu kal tlang ve ngot tu ma se a thei ve der box silo
heta chia hian ui ang chia khan an pui te chu an thi phot lo chuan chulai hmun chu an chhuah san thei don to lovani ti che chuakin tunge damanga tunge thia tangzok hlomang ti po an chiang thokhat hle ani ina let le in stay ni chuan chemte siam mel zet chula ngalin a pasal dik tak te tala chuan ron hnai le to in angai theilo wanga ti tawa a chuak to hnu chu she chungin stay ni chuan avit hlum ta mya mai ni abul maya chuan an puinu ruang lo om chu mu bokin te ta pahni na chuan alo that fel dim diam to ni in alang hemi nu hian ni mo shwain stain le te ta pahni na te chuan an pahni a nun bul chan chale tura chulai mun chwa san chuan tum ta ani parallel world boulder an thlen don na yin motor atanga ni mo glove mu stain ni chu achuk le zwaya ni mo an pui po chu alo om ve nge ti achiang thokhat viang mai ma se te ta pahni na bula ero eng ma soi do lovin border chu an tan tlang ta a maktak mayin a an pui chu athi to nge ti po shat lovin ni mo chu abo zui tamya lo mai chu ero in stain ni chu ti thohwain alom ril rutak zetani ole engpo ni se ton chumatan chuan khatichin kha nileri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule